pasal tha dar noka bung sam nei pathum na ziak tu jacob tual lot dar noka chuan naupang pahnih te kha tu te nge anni khan dang lamani thiana naupang anni lo iti in ka hria atia thonga po chuan naupang chuan ni na sajuk tar pahnih anni andum veka an mit mengero asen vek thung alo ti ve bok zol dumi chuan aron pan hnai thuaya sajuk tari ti amni lo ti ve bokin thonga chuan hriati nei amni han soizau ta che sajuk tar ang chi in ka va hmuni atia zol dumi chu a hoi kual vela a mel chu adik chi alo ti po dar noka chuan a hre thei an biak na po chu a chang mai lo a vei tuak nguta dar noka chuan pan hna in aba na chel saka enge thilom zia ni tangai I thil hriat ang min hril ro atia zol dumi po chu har zokin dar noka chu amel tawang wanga dar noka chuan I hriat ang min hril thuai ro atilea zol dumi po chuan thon thu mai mai ani anom tak tak lawang atilea a soizong te po chuan ala khur thei hiala dar noka chuan thon thu po ni selamin hril ro engma hlau tur om lo atilea zol dumi chuan phok fe hian hlau tur om lo iti amni I hre chiang tok lo ani lo ti le in dar noka chuan soi thuai ro alo ti thung zol dumi chu a han hoi kual zaka chumi hnuwa thonga hmu anga naupang pahnih sajuk tar ang ni si te kha an hming ka hrelo enge an ni ero ka hre chiang hle thon thu mai mai ni in ka hre thung an soidana chuan siam tu a oma chu kan vaya chunga ro rel tu le min siam tu hi ani ome ani ero tu mai nan hmungai lo thil siam masa tam tak an oma chung zinga chuan khua nu le khua jing nu po hi an tel ve bokani nima sela anni ero tuna an mo phuruna ang hi pek an la ni lova tuna kan hmu tak te hi khua nu le khua jing nu te om ve ma ami dai ton ni thilang ti thei hle a an chak hle bok siam tu kianga om thin an ni nge nima sela siam tu thu pek an zom talova no chuan ni ta ani an thil ti theina te ero an la nei vek thung eng tin nge he mun an ron thlen ka hello kan ma chona ni chuan kan thi vekang ipa chu om se ti dan tur a thei mai thei atia dar no ka thung chuan doin min ti na theilo zol lungi ti ero kan thugruri mai don nia atia zol dumi po chu har chuak zokin ni don tak nang lo poinan mu thei ti a chiang to a I thlobo tirri angai don ani ati vele lai mani po churon kal hnai vele in ti dan tur ka hria aron tia thonga chuan lo hnai thua in aron zot chik hle lai mani ero nui sukin lungai ma ta che ti le doi hla a cham ta khoya tangin nge ti po hriat lovin thina tak aron tle ta huma lai mani chuan doi hla ala cham chun zom ta zel bok chung thina tak te po chu hring hlei kho chung lama kal zelin chung chum dum lian tak te po chu apan zela karlova chum dum te chu chem ko duwa kin arsi te po chu anlang le theita lai mani bok chuan khaile tuna chun mel malam kan bo chil thei toang atia dar no ka chu tlangwal te lama chuan kal ngalin in ring tur chuan a hril zui bok lai mani chu pan le ta bokin nang ni po lo in ring ro mel malam hi kan thre chiang hau lova chu wangin kan film khurangai hle don ani atia a soizo nuwa akianga om reng thin mu van lai po chu a thlok son ta ngalani dar nokale tlangwal som ngarual te po chu mel ma om nalama chuan an dok chuak ta puat hloma thonga po in zia chuin singa ya po hringmi an ha chondon lo ni in a hreta bok nen la si pasal tha ani na chu alang chuak don ti hriat takin a hriam bik mol ni om tak seireng ruang chu ahum taran bok
dar no ka chuan hmar hruain ram lama an liam le ta a thuyan lakal man meu lo an hma lo fing ni vel tura chuan thom dar no ka chuan a hre thei ta chuta tlangwal te po chu fim khur zual tur le thingkung lama in son ngal bok turin a hril ta a thui moi to kan kal le hnuwa an hma maya chuan tlangwal za chuang dai tur te chu an lo oma dar no ka le thonga po chuan nau pang pani te chu an mule ta bok chuta ero eng tin ma anom to lo tin an kianga chuan saizik pui atel ve bok dar no ka chu thingkung atang chuan suk thla in mel ma om khom na lam chu avapan na ya mel malam te po chuan an lo mu thei bok nau pang pani po chu ding chuakin dar no ka chu an mudu hle nge dar no ka chuan eng wangin nge ka phalna lam ha sa hau lovin karam chungin ron lu atia shumzial pasal tha chuan lalini ti na niang mo ke hi di zol pasal tha laizi nga ka ni e kan lal fa pa du ma nga in lo thata ni oma aphu ba la turin kan ron thok chu ka ni nang ber hetia kan mu thei tak sia che chuan ka han soi tlang ngal ma yange kan lal hne na sil som le darbu pani thin hatam tok tak le nula mel thatak iron pe thei ani chuan ke ni chu kan kir le ange atia dar no ka ero nui sukin nilo in lau chu lo hril ta la hring hleiram chung an phalna lam ma salovin kan luta katlangwal hruai chuate zong zong an thita ani doi thiam ka hruai chuate po mu zui tur anom to lo iron ti don nia ati vele tangat bok rumzial pasal tha poner soka chu chu em ni ro rel na chu atile dar no ka po chuan ka thu soi chu i hriat chian viu khamo lo ti vele in dar no ka po achem pani hum chuakin a in ring ngal hle an pasal tha chuan hnung lam hoi phei zawin nau pang pani ta chu awamel rula nero an lu lo thingner nerin laizinga chu aron hoi phei le thuaya kan kir le photange hundanga kan lain ma chon jok don nia atia dar no ka thung chuan poikati hle mai karam chunga som lovin in ron luta min ron bein la tum zui nang ti lo mi dang zong hi chu tu ma damin hring hlei khua hi in chu san le to ngai lovang atile a soi zo nuwa a fai fuk ta zau bok thingkunga tang chuan fearon thlok chuak ta supa fe dang chuan trum nga zet fe thlok chuak masa te chu aum zui zat bok dar no ka po chuan a hma ading lai zinga chu che tho thutin ading lama adok phei fuwa chuti rual chuan lai zinga lua a chem fongin a chut sak le ngal bok dizol tlangwal te omna lama chuan dok phei fuwa bokin ama nai tu te chu mati amin an thi na lai tur zela chuan asat phei mia nau pang pani omna lama chuan phei zelin dizol tlangwal then khat chuan an ron bole ta huka rang tak taka che kualin ama ding zo re ngan omlo ni masala dizol tlangwal te an han kiam duak ta ka chuan chung nau pang pani te chu mu zui tur an om talo dar no ka chu hoi kual na sa hle a muero nei talo thung karlova hring hlei tlangwal te po chuan dizol tlangwal te chu an that mang ta veka an pasal tha po chu lo har chuak to in an lo din chil vek to a dar no ka chuan ka thu soya ka ding thin zona pakhat min chan thei lau chuan kirle ka phal sakang che atia a mai chu thisen in a bual khat veke moti mai turani a chung lai vel te po chu a thang huam bok lai zinga chu hoi kual hruk hrukin enge min zo dui nei atia dar no ka chuan khang nau pang pani ta kha khoyami te nge an ni tile in lai zinga po chu a hoi kual zuka lau nei ti hriat takin ataksa po chu akhur ta hlok bok dar no ka chuan tuna tak hi chuan itan ke tluka hlau oman om kharin ka ring lo ka zo na cha chu min chang thuero atile a lai zinga po chuan nau pangan ni lo mishing pon ni hek lo tungen ni ka helo mi mak ta kan ni kan lalin tunge an ni a hemai thei lal thu mu ron suak ve mai kan ni atia lai zinga chuan do ta soilo ti dar no ka chuan a hre thei
dar no ka chuan kir le ta la in lal hne nei soi tur po ka hril to che kha ni ma sela khang nau pang pani chanchin kha chu kala ron zo chuak tho do na in khua ka ron lu ta ni chuan in khua ading le to ngai lawang chumi in du lo ani chuan in lal kalal ina ron kal sela khang nau pang chanchin te kha akim changin min ron hril tur ani ang chu karam chung som lova aron lu mana kalo pom sakange atia lai zinga po chuan rang takin hring hle ram chung chua san tumin chulai hmun chu a chua san ta nga lani dar no ka chuan chung lai vela ruang te chu seng hoi turin a hril le a ani po ol chuang lo heti mek lai hian tuidam lal kha an kholama kir le ta in dar no ka te kha na tlan chia tian ria an zui du ta lo kha ni tuidam lal zau pora chuan a naw khua a khua aya lian lo zok te hna lamkal tirin azual kova a naw khua te hna thil zia hril dapin an thu thun to te a hril vek bok a naw khua te hi kholian takan ni lem lova in zanu fa khua an ni hlom heng khua te hian du thlan tur dang nei lova in nga in hring hlei lal dar no ka chu lal sual tak le nun rong takani thu te tuidam lal hian do tin a naw te a hrila an ni hian hring hlei beidan tur ngai tu in fun pui an ertamu mupani dar no ka te po in lama kir le to hlomin an chaw tlang hle a liam le thi lo ma sela an ral bei to zonga chuan an la ha ber hiel ome an fei te po alak tlang meu to lo an siam thar le mai ngai don ani mel hle tuidam lal zau pora chuan kan hun ton mek chu in hriat sa ani kha phun chong mi pui then khat man ni dewa khan an ron pem luta ka hriat le zel dana laldar no ka chuan keini khua tiamin sial kan choinual don ani ome keini khua tak phei chu min run an tumani oma kan lo in puwa cha ngai don ani zem na kemo khain do na khan keini chau hi diklo taka che kan ni bik lo thuak mang thiam ani maya chuti rualin hring hlei fin rol kan chel talovani katlang wal tam zok ka chan towa phuba kalange don ani atia thua bel zau bok tuidam lal naw pa anaw perlian kholal ro do la chuan ka an soi manga hring hlei lal le apasal tha te hi beimi po an ni lo an tia chu adik ngai ni in ka hria fin rol chuangot po hi thil na mai lo takani han ngai tua chiang ma teu khamuna khan tlangwal zani chuang itir lu tani heila kan chemi po ron kir le tur om to lo ngai dam dil tu rin tir chuak tamaila a thalong mo atia lal za pora chuan a mai chuan doi o ka chu hlek lowang khadar no ka nge mai kha alu la thei hne na ka fanu pang ber hinu puya an na yanga he khua hi an thut zui bokang atile zau porami zia a naw ta chuan an hre chianga an hial du talem lo silai zen le amu te po chu an nei ang tho khomin tuidam pasal tha ton luya po ral ma chon mai to tur an nia in nga in a chemata hriam uluk hle asilai po chu num zualin a beingor hle a dar no kalu chu la nge ya tum ru hle lalfanu hinu puya nei nge po atumani hun masalama khan ton luya hi atel ve talo khani a apa naw khohrana om thi ngama anata wang khan azin bo ta zok khani a lalzaw porapo hian apasal tha te zong achan vek theiani ti in hria in atir chuak luidu ta chi lo khani hring hleilama ero zol du mi hian khohran mi tuma anlu theilo na turin doi hla achama laimani po chu na cham nan ve bok lalina thu khom vele in dar no ka chuan zol du mi le singa ya hi lova chuak ta sela di zol lam in lo han pan mai don nia an lalpo nung chung nge in ron man tur ani khang nau pang pani te kha an om nge ani ti kan hre chiang to a chu wangin kan om mai thiang lo he khua hi le peka chuan an ron lut to tur ani lo atia rang thanga chu lo in rol vele in
min sha thiam ula in rol ve tur ani em ka sha thiam chi lo chuti rualin kan chung te hi he khuwa hian ron hruai an ngai miu maya kan nga rei le kan lal nun rong tak kut an tu rei don ti na ni a thei chuan chu mai ka du to ni atia dar no ka po chuan deng sur chu ka hovin kan lut don nia kan tlang wal te kan hruai chuak le mai anga eng em kan ti nang nang nin khochin in sha chiang viu tura ka nga ya nak tuk lama ke ni po kan chuang mai don nia atia zan lai ani in zol du mile singa ya po chuan khuwa chu an chu santa ni po hi cha sual thei an ni ti chiang takin an in sheve bok ko var nuwa ero dar no ka te po deng sur lam panin an chuak le ta sang thanga le chuan sang ate chuan an kholama kir le chu an hre ti po an mela chuan alang chuak hiala midoi zep chan an chang to don ani ti po an hre chiang dun hle ti thei dang ero an nei lem hlei lova kong peng thuam in ang tak tak hriat pol ol tak tak te po chu paltlang zelin an kal zel ta ka chuan rala tangin deng sur khuwa po chu an mu thei ta tlang lama in salovin phul rai dup an lo bol hloma ralin an khuwa po chu lu chilin hal po ni sela in danga kang kai mai don lo ti an in sakdana chuan a hriat thei bok lal sai ngura hun layami ang chialani ala dang lam lo dar no ka po chuan chu khuwa chu mak tak main a hrebel hle a engtin nge a hriat thei ti ero ama po chu na hrelo dar no ka hi mi hring pa ngai ni ma sela mi piang dang lam bik ani a sar zona le bel ruaki in kara piang ani a sar zona hian ani na taka chuan khatia aron kir le hnu khan fa anei thei to lo chu dan kal tlatani bok doi hla chamin fa anei ta khani dar no ka po doya tanga piang ani ti na ni chu mi hring pa nga in an nei le tha hrui aneya engdoi ma in a hliam thei lo bok tin chik takami mita en hian an ngai tu na om ang tur a chut lok thiam tlat maya tin a che arang hle bok keita chuan tha an ti po hian a khan lo hle hial ome thasik tum thum vel deng sura hian a hmang ve ani kha anal panzual lai hun hi angai tu na hian ala cham po ni mana dar no ka po chuan ma hruai zelin sang thanga chuan engtin nge kan khokong hi buai ei lovini zo dik chat chat thei zo kan lal sai ngura hun lai khan kan khokong hi pen hle tam tak an siala chu chuan a hruai bo fo thin ani kan khoron lut tur hi chuan kan khomi tu emo an hruai tel hi langai thin ania nangero idang lam hle mai atia dar no ka thung chuan nangni kho chunga ron lut lo ula ke ni kan lut thungang katlang walte nen da ya hian in lo biru don nia biruk na lai tur chu ishiat mai karing chin kan in hril zel don nia atia sang thanga le chuan sang a po chuan engma an soi to lo kho chung po an nai to hle a an lu ma devin sang thanga chuan hring hlei tlang walte chu puk pakhata a hruai ta zoka dar no ka le thonga te chu kho chung lam panin an lut ta ani deng sur khuwa po alang chiang ta kot chua chuan thu chol ren ronin behliang mun hun ani ome chutian thut chol lai chuan an kianga nula pani thing phuru chu ron thu chol vele in nula pakhat jok chuan kala khual walin ningat mai kati kan khuwa te ngein ron ti ve don khual pangjin em nin ni atia dar no ka chuan chu nula chu lo thlek wangin nula po chuan dar no ka chu a en du hle khual pangjin mai kan ni atia lo chang le tin mai sin lam lek lek samdum le sei hlap mai bok a mai sin ang aya biang sum nei moi phian boxi mela chuan soisel na tura tam lo hle ti hriat tak chuan I thu soi chu ka oi chi alo kan khuwa hi chu ti mai alu chuangot thei ani lo mina zong kan khuwa hian an ron lut ngai hak lo bok engtin nge in lo lu ka hrelo na in khual pangjin satli amai chu in ni hak lovang atia dar no ka chuan chu nula chu mel wangin lal chung ko jinga mi niang mo
heng laya khua alo om ti kan hrelo bik lovani hi tum lo dewin kan ron lut hlolani ber hi atia chu nu la chuan tlangwal email thahle mai kan kalsan phot meng cheu aron ti te mi la dar no kapo chu tia mei chia zok a han tong chuak tamai chu a ham hailet ling viawa an kal liam hnuwa a khang lang chuan mani aya no pang tur zok le ngal lal thi sen kaya ningat mai kati apuan bi khai lo muem atia thonga chuan apuan bi lam kalo en hleinem lo ti he ho in dar no ka chuan a khoi lai nge moi lo thlir vung vung le atia thonga po chuan khala ria chumbat kan ti tur ang chi ani pe khamole om bor lama khana ni kamita fuk atia thu sei chu hnung lama tang chuan an ron chang tatlat mai kalai khual wal khan tu om bor mo ilo thlir vung vunga ti in a han hoi zau dewa lal fanu le a thian nu khon bol fanu chu a han mu thei a thina rim zual hle nimo khual wal te te si lal fanu ilo mel kholo nga melo ti le thonga chu ron pan na ya ruala thonga le dar no ka ero an la thungoi reng thung chu pa chuan thonga chu aron tin chila khual wal satlia ve mai mai hian khatin kan lal fanu lo ti to hlek suang che chu ti ani lo chuan a soi zo main thonga chu a han ding chuak ta ale chu pa chuan thonga dar po a thleng talo thonga chuan chuk mel vung vungin chu ti ani lo chuan enge itiang han soite ti paina nam katta dor mai bok khon bol fa pachapo ve tak mai tu man ti buai tina an tin ngai meu lo an hlau em chun thanga tap chaka chuan sapui mai po a chai ngam an ti thin ngai mai chuan thonga chu mel chho he ho in hei hi deng surani hi kan khuwa ni bok kan tlangwal ten kan pot som vek mai tur chesin atilea rol chu apor lu tuk to lo thonga chuan lo hero ivuni mulai nge in kalipanga kasin bokang chu chui du lo ani chuan kalwang wangro in khuwa chapaka haldar vek ngalo lampui chang khata mi an bet chengai lo ti hi atakin ilatong molang kalro kaben ma chein atile chun thanga po hoi kual hrukin midanga mumai si lo chuta ero adoi sepani ti chiang turin thonga te po chu amar hi tok lek leka phun supina kalsan vele ta dar no ka churon nui chuak hukin kha awa hlaw che ve mole kan sang thanga soi kha adik du mel riu mai kati an tlangwal doi zep rual kho chunga an da ni nge hi kan rem ruat da ni thak zok te ang heti kan ni ta ka chuan sang thanga te kha lo la om tari sela kan tlangwal te ro kho chunga iron hruai lut mai don em ni ke ro lal in lam kalo han panange aru karon lutin mi mu lo zela in ron lutanga lal mualin lo hual chuak don nia atia dar no kapo chu tho chuakin lal in lama pan ta ngal bok thonga po kir le in an tlangwal te awa hruai lut don ani dar no ka chuan lu a han dil masate te nula pakhat chuan phur faran hian lo lut ro ti pa in a tho thura dar no kalama chuan kal na in abana achel saka kapa ani hi ka soi khualwal khania han bel chiang mate khoi kho pasal tha emo chu ni ngai mai ti pain dar no ka chu a chho mel he ho lal ni ngai tur lal puan lo ba vai bel lo paktal tal po chun ani takha alian thale mai tlangwal khoi lam mi ngai ni le a han ti dam dapa dar no ka chuan lalpa thu poimo tak hril tur che kanaya he khuwa hi karon lut ta ani lu sei lalte thu lo thun tak ang khan in do na po wang hmuna a thleng tange ya chu hmuna chuan hring hle khuwa an ding chang ta ani atia lal sai to na chu ameng ko mai ani nang khoilam mi ngai ni vele lo ti le in dar no ka thung chuan lalpa ke chu i hne na thu thlen tu mai chau ka ni a soi chun zom le ma in lal in chunga chuan chun thanga le apa khon bol ro ka ya chu an ron luta chun thanga chuan kapa
he pa le a thian pa nge hian ni e atia khon bol finger kortak roka ya chuan lal sai to na chumel rulin lalpa heng khualwal hian ifan za omna anti borbanga tin ka fa pa po tham lo le musit takin an lo tong kumbok chu mai ni lovin kutan lo thla khial ani ome he thil thleng hi en liam mai chi ani do nam ni atia lal sai to na po chuan tlangwal ashim thua lal fanu in lo ti dan le khon bol fa pa mewin lo ti dana hian soi turi neyam khongai thiana chu om ati zom zata dar no ka chuan chun thanga chu melre ronin midoi zep chuan ipa iron ruai chuak pekani mo ipa phena khan em ni ibiru reng don a hantia chun thanga ero angoi reng dar no ka chu in chunga om ta chuan an chomel he ho a lal sai to na chuan tlangwal i huang tau lua deuh lo mo khon bol fa ta kutin lo thla ka ni oma taya nangin i pazam lian le pasal tha zo khu ma zuk ko to tlangwal som vel ron hruai bok te se atia lal fa pa rol thar chuak lim hlol ti hriat tak po chuan dar no ka chumel rulin lal in chu a chu san ta na la in tam zo ka chun zanri an bar mek ome lalnu po chuan zanria apeina arei deuh to a khualan nei ta ka ero ain rol duri talo mai chavani lal sai to na chuan khual vali ni ya thuron thlen tu satlia mai ini ti ka hailo ku thak che hi ka du chi lo na in nung chang moi ero izir chuanan le khual khua om dan moi i hriat theinan zirtir na ka pe hlak don che ni atia dar no ka ero lo nui mai in chutiam ni angam fa chuan min han zirtir chu han tum chin ta cheu ka ngak renge ti na thu fel maya lal fanu chu lo in rolin kapa khati buan in ro an rel ngayam ni chun thang nang hi idik lo zokin karing inung chang moi lo tak tak hi an soi ka hrele thin paro ka ya po ifa pa hi adik lo na po alami tang tlat zel asual bel zel zong ani hi a thui hruai te po an ron phusale hle ang chu lo ti in asoi zo man chiao me chun thanga thui hruai te chu lal in chunga chuan ron lut ve in pakhat chuan lalpa khual huang tau zil nga ya omem ni aron tia lal sai to na chuan ani hi khoma in thian ho khan lal muala lo zuk phur hlom teu zilanga ya ni hi atia khoma chuan dar no ka bana vachel chain dar no ka po aron tho chuaka an be sei ai na lo lian nge ni don ni chomel he ho in dar no ka mit meng an han en chiang zet chu an tim ta deu se tan tho zui mai ngam ta hau lo bok dar no ka chuan lal sai to na nang hizil hlak chu ngai don ani tina ve tuak nguta lal sai to na chuan a mai chuan ka in chunga nge chu tiamin han ti ngam chu le khoma hrui chu ngal ro atia khoma chuan dar no ka chu han ban le maya tuma dar no ka thung chuan khoma ban ron lek chua chu lo ban thutin alama chuan a pot phei dora choi kang nolin lal muala chuan avom thata mai khoma po chu a tho chuak thei mai ri lo dar no ka chuan ngam fa chuan che than thole chin teu atia a soi zo nu loka chingpirinu samri a heta chuta ero atlangwal te chuan lalmual an hual chuak to ani ti a hrethiam mai dar no ka chuan lal sai to na chupan na in kamita hian chiang takin han en tele mi doi zep thisen ka zungza ma hian aluang bol lo ti mu theyang pasal tha rang sa tai hrenga atile sai to na chu ameng bial ko a rang sa ta I hrenga ni ati khur ta dara rang sa ta ming ringot po chuan ati ril afanani ti a hriat thei dar no ka chuan mani pa ming ta chu kan hre chiang ve ang chu mole lo ti mai in lal sai to na chuan dar no ka chu amel tangoi ngoya dar no ka khai ni tiro amak le mai ipa khaladam sela chuan he khuwa hi athut turania sin mole atia dar no ka thung chuan hrethiam lo ti hriat takin enge thilom zia nang ni ho hian ka pa chu in hno chuak zo ka ni lom ni atia
lal sai to na chuan ni lo chu hriat dan tura ni ngei mai thu dik zok chu hei hi ani ipa khalal ni tura kapu in a than chu ani a kapu ro rel tu ma in kan hnial ngai lo abik takin ke ngat phei chu lal ni ka du lo luata hun rei tak khua ka chua san nge nge ani trum khat chu mi mak tak mai in min ron hmuwa in mel point ang hle mai khami khan deng sur lal kani angai thu min ron thrila a thu kha zom lo thei lovin min siam ani ipa kha kapa unau pa fapa ani khalal ni tura cher ani nge nge ni ma selalal ani le lo tur thu kapu khan a thi main a soile ta zoka ke hilo thei lovin lal kalo ni ta ani ipa te po aru kin khuan chu sana chuti rualin ke chuan ka hriat pui thung ke ma nge in ani choilung lama hruai kong tluanin ka po nge nge chesin ipa khan thudik zep turin min ti tlata ka hnial na sa hle mai misual ngain min langai don ani ti po ka hria ipa thu ani miu maya ka zom lo thei ta lo zo ka ni atia dar no ka chuan thuti ka soi nge ani ti a hre thei chuti si eng wangin nge khon bol te hi anin lulin ema an fapa te po hetiang mi zia an put na chan eng wangin nge I khua hi a buai chur em atia lal sai to na chuan ka soi tak ang khan lal ni tura piang ka ni velo chutiang tura en kol po ka ni hek lo pasal tha po ka ni chuang lo mi satlia anganun kha ka du than na ani thin chu chuan lal ka ni hnuwa ngong anei po ni ma na atilea khon bol ro ka ya chuan ngoi lok teu thil chu ani tur angani to he hmuna hian poiron khoya shem na chu I hmu nge ya ngai atile dar no ka ero nui sukin avei tu nguta chuta lal sai to na lama chuan hoi phein lalpa ani le kha in do na khan in du than nge in ron zuang lu tania kha in do na khan thu kan thlung ti po I hriat ka ring adiken atia lal sai to na po chuan adik nge ye lo ti in dar no ka chuan ani le khoi khuain nge hne na chang I hria em khoi khola ka nge in tloma in chunga leng to tur an thu lova eng ma ti thei to lo tur khua in ni ti in hria em atilea lal sai to na po chuan eng kim ka hria khoi khua chuan nge hne na chang atia dar no ka chuan khon bol ro ka ya chupan na in nai set sota ke hi hring hleilal dar no ka kani hring hlein hne na kan changani in khua chu kan chia khuat luk in ni tin in hriang chu mo atia khon bol ro ka ya thung chuan tlangwal I huai san viau na in mol hle mai mani chawin I ron lu tania I thianala achin hriat tura om to silo in pani hian he khua in ron lu thi in ti fu lo hle ang lalmeu po hian shem na in tortur adang zo lovang atia asoi zo hnuwa zam lian ale pasal tha zo khu mate po chu an ron langa tlangwal som bor vel ta chuan kho ma chu lo buai pui zui molin khon bol ro ka ya chuan zam lian he khwal wal hi phur hlom ro atia dar no ka thung chuan khon bol ro ka ya mo I mol hle mai fingai mo in tia I fing chai silo I chor chuan a mun chuan a zirviu takna I mol hle thung makti wangin ila boral ngai don ani hi atia ro ka ya thung chuan zokhum che tho thui ta cheu atile lal sai to na chuan kalal in vaza lo ve ani hi ka fa pa ni hi angam chuan ku than thak teu ati khur ta hlaka khon bol ro ka ya chuan lal thu nge ka thuin zom don atile chuta ero pasal tha zokhum male zam le na te chuan dar no ka chu an pan nai ta ngal dar no ka chuan zam lian a zok chu se tho thutin alo choile nola lalin banga chuan vom phein lalin bang po chu akodoka lalin sira chuan tlatha in zokhu ma po chuan achema phor chuang ngala dar no ka chu pan na in dar no ka kuta chuan engtik line nge chem pani alo om man ti tu manan hu man lo dar no ka chuan zokhu ma chem chu lo la le vin a vei chem zok chuan zokhu ma ban
achem hum na chu rang lutuk tak main asa chum sak ta zoka thisena chik chuak zok bok dar no ka chuan zo khu ma oma chun tlo ngengin zo khu ma po che zui tur aom to lo a thinge a thiter zok ti po hriat ani lo dar no ka chu fai fu zavin deng sur tlangwal chet ron tum mek te po chu an thal pheng phung hloma mit khap kar tak me mevin lalmuala chuan ruang atlu kokal tarem rum mai sing hlei tlangwal te chuan lal in chu an ron huala thonga chuan lalpa buena siam chak deuh hlekan la omem nge he khu hi kan nuai ram vek zok don aron tia dar no ka thu sai tur chu ating al don ani ti po achiang hle lal sai to na chu lo in rol thuain du tok ri teu me chian om ve hi lo ti in dar no ka po chuan lal mola khan me lo zuk chep lu ula tlangwal che chuatum an omani chuan in lo that mi adon nia nangero khalai khon bol ro kaya in ti kha phuar hlom la afa pa po khai phuar hlom bok don nia atile lal sai to na lam chu hoi phein kapa he khuwa hian thil eng eng moti turin kan ron kalani itlangwal te ka nge ya changin I minga thang moi lo hle mai minun rong soinan soi cheni mi suali ni lo ti ka ria ni ma sele khon bol te du ang anga ikal ra chu kha I mu vek kha I pasal tha e moi ti te hian I khon bol thu zo kani an zom ni atia lalfanu chu lo in rol le in ka hril jing to asim thailo ani hi alo ti ve bok lal sai to na chu lo in rol le in dar no ka chu apan na ya taya ti zong soin amel tawang wanga amit atang chuan mit tueron luang chuak tangi ngei bok dar no ka chuan enge thilom zia ka va he thiam lo ve ati ha a lal sai to na chuan ipa khakan una wa chuan kamingai nat berania ka ule thian thaberani thina sin kha thil ti tur po khan min ring tok bera lalni ka thiam velo tur thu te po ka hril na sa hlea a thuero ka hnial thei talovani kong tluanin ka soitak ang khan ka pu chea tuna chuan hei ilo lian ta hle mai atia dar no ka chuan kapa huan na cheng ma ka nei to lo kata nai thil ti to te awang khan lom tur ka ni ve boka sin ni ma sala hero ka om lo hnuwa ilo hrengreng thin don nia deng sur hi ka pu sai ngur khan mi kuta atluk lu to hnuwa har sa takina lakir le a adin tharle hnuwa po in tlem chau ading thin bok laldik le ril rudik pumi ani awangin kholian tak alo ni chhota ani khon bol te hi kan thulak na tur ani a an thu kan zom hun aom rualin an enge dikber ti ngai tua thiam lo khop turin tuma in nel tir lek suang se chutiang ti du mi an omani chuan nga khotlai lek lovin I that mi mai turani lalain tuma khochunga an nei nung zok turani lo chuti lo zong lalna an chu thua yang che khon bol then khathi ban mi abokla mithar ilo la don nia I thin lung taka irin ngam thailo tur khon bol imamo lo ti reng thin don nia atile ta zela lal sai to na po chuan taya he khuwa hi nangma khuwa ni ipa khalal tur dik takania om tak lova chuan a ai kalo o mai chau zo kani tuna chuan heila iom toa nangin lal na chu ro chun tamai che ati vele dar no ka thung chuan kapa min hrethiam la lal ni man po kani meulo sing hlei hi ka du reng wang ni hau lovin ka thu tangai miu maya tun tin huna chuan nang hi lal tha takin nge in ka ring ati vele sai to na chuan chamri turin achel viu takna dar no ka chuan poimo dang an nei miu awang zokin a hnar ta khani lal fanu po chuan a unau pa ni ta aru ka lo vei em mai chu thlir ngoin unau an lo ni ta kher chu apian na an chia alo lo chawani chuti rualin dar no ka ero sar zo na fapa ani dai thung hei hi hriatlem te chawan omani lal sai ngura khan asia sang sa ta te nu pa in an hrele ani maya midang hria tu ma an om lovani
sang thang ale chuan sang ate po lal in lama thil thleng an hre ve lova an chung te lo zuk tlo chuakin dar no ka te chi an ngai chang ta sang thang a hian farnu pahnian neya chuan sang a hian farnu pathum anei ve thung nu le pa te hi an boral ve tawa sang thang anu hi tuishi wangin a borala chuan sang anu ero lo lama che sual palin alum hlumani an pa te ero ral an machon na lama an boral ve to bokani dar no ka te po leng hon ar khuan nu daya khua chu chu san ve le ta zokin sang thang atenen po chuan anin mule tawa Sing leitlang wal te chuan an bungrua te chu tir chop ngai hau lovin an thiar sak zunga ni thum zetan kal hnuah hring hlei po an thleng ve ta ani deng sur kho pang per tlang hi asang hle a hring hlei atang po hian alang pha hial ani dar no ka khana chua dona engemaw buaina po in tok pal theya ralani emo tual chung buaina i nei ani chuan khi tlanga khian mai ron det la ti chuan ke ni kan ron lang vat don nia atia kho chung an lu hnuwa zol du meta chuan lo hmuakin lalina thurel an nei nga la thlabial zan ani nge zol du mi chuan tuna hian tuidam le a u nau khuate kan kholam panin an ron chuak meka min ron runan tu mani ti pain dar no ka chuamel rula chumi hnu adar no ka chuan khoilai ngen lo thlen to ti in lo zo thuai bok zol du mi chuan tuna tangani thum hnuwa an ron thlengang tuidam lam aya poimo ti turin min hmuak tat mai chumi a chuan ani ro kan rel thatangai atia dar no ka chuan tuidam chuan poimo zok ton lovem ni ani khuwa hi siman he kin an pong tual maya zirtina kan pe ka ngai ani atia zol du mi chuan nilo chulamani ri lo khang nau pang pani ta kha an chan chin le ni na dik tak kan hriat angai dizol lal hian hriat anei tam lo hle a an chan chin hre chiang tur chuan lungkol kan pan angai don ani kan pan thuai ani lo zongin buaina lian tak kan ma chon thei rengang lungkol khuwa khian mi mak tak takan oma kan fim khurpo ngai hle ang atile dar no ka po chuan dai lung lam lo va hril hria sela ke ni ero tlangwal te hruai chuak lovin kan kalmai ani chu eng po ni sela khuwa hi lu thei lovin in lo siam le mai don nia hring hlei khomi te hi an vai in chin siaula midang tu ma an lu tin an chuak tur ani lo hring hlei mi pui te po lu chuak an om min in hrevek tur ani ang ka ulai mani hian khuwa lo ngak ro se atia chun zom le tur